ti chuan Jaden le Shana te po a apartment laman pana Jaden chuan apartment chu university atanga a hlat lo tho te a shila ani po chuan alo ngai thla uluk hle a apartment an valu chuan Jaden chuan a shil fia zung zunga Shana po in lom tho chu alo soi ve zel Jaden chuan ilom hle ani nge yang lom tho min shil hnem emai alo ti a an enzo chuan an chhuak le campus bul vela an kal kwala Jaden chuan kola dona wang chuan a bezwaya Shana chuan a ril ru chuan mi thatak ani nge yang alandana angai na tum lawa mahse chutiang mi zia chu ani haulo a ti ril ru neu newa ti chuan an pahnih chuan thil nei tur chuan an kal an order zung zunga Jaden chu anu chuan alo call speaker a da in a bia a anu chuan engtik ngei lo ho don a ti chuan darlia ti tur chuan Sena chuan alo signala chuta anu la chuan welcome dinner kan bo sei don ania lo tlai lo ula alo ti anda nu chuan anwa in bo sei na savi alo ti a Jaden chuan nuama ti zong ania alo ti ve bok kan eizwa campus vel kan en kwale don nia ti in a shila ti chuan campus vela kal kwalin Jaden chuan a shil fia zela asam siam tha saka hantum lai chuan Brandon a ron lang hlol Shana chu a ron kawa a han mu chu alo phu ve zok Brandon la chu a thin rim hmel rap thlak si a Jaden chuan tungi alo ti chuan a unau pa ni thu chu alo soye Brandon chuan a bel pa kani a ti thunga a ruala kal tur ati in shwaya tuma mahse Jaden chuan alo danga arin ain alo chak zeka Jaden chu Brandon chu Shana po chuan hawin ti boy to lo tur chuan a han ti kalantum chu Brandon chuan kata chei ni ang ti in a potlet mahse Jaden chuan lo potlet ve in Brandon chu a chang tu tama ani lo ti in Shana po a oma abeya Brandon chu bodyguard ten an lo manwat Shana chu Jaden chuan a ngai to in icha em ativata alo bungat an kalsan ta dai Brandon chuan min kalsan atum tak tak em ni ati zui vong vonga kara chuan Shana chu angoi renga Jaden chuan a ngai to in a that le that lo chu azota a that thu chu lo soin tuna thil thleng kha min thup sak the ngem ati lungai lo tur le ze patum thu chu alo soi wata Shana chuan lom thu chu a shil le Jaden chuan ala top mai lawang I una pa kha itan a hlo om theyang I chwa le do na po ka kalpui zelang che ati a Shana chu alo lom ve hle inan lu ma chuan Jaden chuan tlaya wa gu vela tumpon film khur tur chuan na cha a an han lu chu Shana London lo thlen lom na party chu an lo siama an lo surprise vel Jaden nu chu a phur hle a thian le chhung te dang chu a mel sha tir zung zung Shana le Jaden chu kal shangin an pahnih chuan na wan doma Shana chuan London na kalau tinuam tu ber in ni a han ti a chuta ko la dong Brandon lo ni a ala du lawa a block ngal Jaden chuan I una pa em ni alo ti wat ani po chuan o lo ti in Jaden chuan ala ka film khur rumul mol tur chuan a cha anu chuan an bul lama kal ve tura ron ti in naktu ka ipate nen kan chhuak don si a Jaden khan kanin vel en kwal puyang che ati a ti chuan Jaden chuan an wain da khom vel te chu a han en kwal puya Shana chuan lo in chin vel Jaden chuan a lom reuh hle a zana chuan RC ti an en duna eitur anu ten an hem lai chuan Jaden chuan Shana hne na chuan anu che chhiat na ti vel te chu a shil an noi duna thil eitur ra an lo kau chuan an va pheya eitur te chu an lo pe Jaden chuan la hem rei de wang u ti in Shana ken lai chu alo lo vata chuta Shana chuan anu a video call a anin bia hlim hle in anu le Jaden nu chuan an pahnih chuan in milanti zia vel te chu an lo soya an lai ve hle chuta an han ti top na chuan Shana chuan ilo zin do na min lo ken tur che kalo shilang che ti in a shila ani po chuan taka I una pa birthday ni kha khata aron kala dinner re molo kil pui vela ati anin biak na chu an ti topa
Jaden chuan lo she ve vek bok nen shena chu a khongai ru hle a shena po chuan a ril ru chuan kumsom ni pali na pian cham lom alo hun der to amo heta alo kal chan ani theyangem keima ni na hmang dun turin a ti ril ru a ei tur chu Jaden chuan a ron pe a thaka ti chu tui a ti wata an lo boi pui ngal atu zinga lo ni chuan shena po arun hara kola dong number shot lo atang lo ni in a pic chuan a chong lok lo tungi a han ti chuan Brandon lo ni a in mu puya arun som mahse shena chuan lo du lo inu mu sok ro angai ngotang che ti in lo shel anin kar chu thei ngil tur ti in ada a breakfast ei tur chuan a kal arun let le chuan a phone a checka a miss call lo om a ril ru chuan Brandon chu alangai to ve thawa mahse omdun lo se antan a thave ve zok ti a she box si Jaden te chung kwa nen chuan chuan ei hawa shena chu ei cheu tur chuan Jaden nu chuan a ti Jaden chuan du tok ro iti nervous sang alo ti ve a shena chu angoi de wangwanga Jaden chuan tingi diklo a omem ni alo ti wat ani chuan college po ni thum nuwa an chan dona a apartment a inson atum to thu chu alo soi chuan an in atanga kal mai tur chuan an lo som mahse ama chuan kati boy mai cheu ti in alo hnial ve a an rem ti sakle tangi nge Jaden chuan naktu ka ka thla don chenia alo ti wat ti chuan a apartment a chuan Jaden chuan a wa thla a thom no te nen chuan an han chu chol chu Jaden chuan an senior ani tur thu a soya shena chuan ani mo ani thadawin min en kol ro o a han ti fiam vela Jaden chuan a apartment po ama in pia loka thu a soi zom zat chuta shena chu anu chuan ron video call la a han pic chu I in son ti inute in mi ron shila ti in hlim deuh chuan an in bia chuta Brandon le bela in hualna ti topani thu aron shil chu an hmel a in thlak dang lam chiang hle anu chuan I unau pa chu Europe atang alo leta ami zia dangin anin hualna aron ti top ringota I panin po kan she thiam lo ati a shena chuan puitling ani to a ama le ama a in boi pui thelom ngai thwa su alo ti ve a anin biak na chu an ti top shena chuan na ngai twa zui na sa hle a Jaden chuan I chamo alo ti wat shena po chu alo har chhuak zoka ngai dam dilin kawa in thlakanga dinner ei turin kan chhuak don nia ti in room a aluta she om chu ti ve hle in aril ru po chu ana ve hle a zana chuan Jaden nen in text in naktu ka kanin mudon nia ti in anin mangtha hunte alo liama university po chatakin an kala shena po class an ban chuan Jaden text in an classroom lam avapana a text alo mu chuan Jaden chuan alo reply ve wat class ala nei thu soin bana kanin mudon nia a hanti a shena chuan a thalak sakin ava thon Jaden chuan kongkhar lam ava en wata anin bye bye shena po akal ngal Jaden chuan a ril ru chuan hetiang hian hlim takin omreng laka do ani inun hlui thei ngilin ati a shena po a chhuak tur chu tu emo hian ron ban thuta a kalpui ta dai karin hun re lai pan puya an thlen chuan kar atang chuan Brandon lo chhuak shena kidnap tu chu ama lek chu lo ni in shena chuan al ho hle a kar atanga a chhuatir chuan amit tuam sakwang chuan ama ani ti a shelo nen a hneina chuan mi hmutur ka nei ania min hmulo ani chuan min lo zong nge yang chuwang chuan min kaltir mai ro ati chuta Brandon chuan amit tuam na chu a han phela ama ani ti a hmu chuan shena chuan nangmo thlakha chuang kanin hmulawa ti hian engtin ngei om thei ati Brandon la chuan dim me lo rekin shena hneina chuan ka kalbo san rei to bok chia ka hne nai om tuang ati ani lain adu lo thu chu alo soe mahse Brandon chuan zung bun lui ti rin in ne yang Portugal a kan kalanga kanin nei nuwa kan pilbo mak don nia ati a mahse shena chuan adu lo thu le kaltira anun chu man tir tur chuan ati Brandon chuan alo phal hau lawa ka kia ngai om rengang ti in kara chuan alo puya atlan pui le ta dai mun pakhata kalpuin ruma alo puya shena chuan chhuat turin a han ti thin mahse ani chuan ta hian min lo ngak ro I passport kawala anga
kan kalbau mak don ya ti in a chuak ruma chuan a kal khum ta da ya shena chuan min lo chhuar ro ti in a au zui lom loma chhuwa atum chu a bul vel te chu a han en kwal chuta thoma sheta kongkhar bula chuan belascot a run ding hlola engi hetai ti a run ti chuta shena chuan pui turin alo nge na Brandon an Portugal a in nei pui tum thu te chu a shil bela chuan a oi vak lo hle a shena chuan Brandon chu mi hlo omani thu le ani po in kalsan tur chuan a ti a mahse bela chuan alo ring lo ka kalsan theinan chu tyang soi du su kumsom ni kalo sheve to a ati shena chu a haule ta shep mahse shena chuan a soi soi ta ka chuan pasal hwal ka nei alom min biak sak sham la a han ti kwal vela a ring ve ta sham Brandon alo thleng don tia chuan shena chuan Jaden phone number chu a shila akal ngal shena chu alo thu thawata Brandon ron lu chuan be ka ron keng ta chuan an thil poimo passport ti vel alo da a tui in turte a han pe shena chuan lem changin thatak chuan alo be ve a tui in turte hontirin ama te chu in ve tur chuan a ti until vel chu Brandon chuan check tur chuan a han ti a ani po chuan a passport chu a zonga a ruka da that chu a han tume ei tur chu ka hong thei lo ti in hontir te te a ama chu pe in nilengin engmai abc lawa kha e ro ati a ei lai chuan a passport chu ada thuk ruta da ya chuta a hne na chuan engtik nge kan kal don a han ti chuan tuna po apoi lo ti in an chuak ta ngal karan va thlen chuan shena chuan a passport a hmu me lo thu a shila I en veke mukatia alo ti chuan a hma kha chuan a omsia konga ka thlawan yang a han ti chuan Brandon chuan apoi lo kalma yang ati a kartin na tum chu shena chuan mahse rampo na kal kan tum chuan a ngai sia a ti tlat a thin rim che pa Brandon chu in beng dai le shamin lo omro ka va zonga nge ti in a chuak kar chu a lok mak thunga shena chu a chuak thei ta chuang law mahse bela khan kar tu ver chu a ron chu ke soka kong khara hun thei pha a chuak thei ta bok bela chuan I pasal hwal ka shila alo ka le ka lo chu athu ati lai mek chuan Jaden chu kar ne na ron thleng ngal shena chuan va pan ngalin an tlan chuaka Jaden chuan ka zong na sa che asin alo ti ve chuta a him ta a an ngai lai chuan Brandon khan ron uma chak taka tlan tur chuan a ti Jaden chuan mahse an thei meu lo Brandon chuan a awak waka shena chuan a hlau ru hle a du tok tur chuan a ril ru chuan a ti chuta Brandon kar hnunga bela chuan Brandon chu lo ti buain kar chu a che swala shena te po an ding wat kar lam an va pan ngala Brandon chu theile theilo hian ron wak chuak shena chuan a lo kwa wata khatia kara umlai khan bela nen in hnialin bela khan kaltir tura ati kha Brandon khan shena che a thin lunglwa tu a thu chu a soya bela thin rim khan kar ti ding ro ti in a khan kwai kha kar control tir theilawin an accident ta kha alo ni a Brandon chuan shena chu ngai damadila ka kalsan photang che ti in ni ko shelo chuan a omzui ngal shena ril ru chu she om hle in min pui ru ati twar twara hospital a kalpuin operation theater an lo da meka pona shena le Jaden lo omin anu le Brandon pa uncle de le po an lo thlenga anu chuan shena chu akwa wat ani la alo chapna samaye ka thiam lo vekani ti in mahse anu te chuan I thiam lo om lo an lo ti ve a uncle de le min ngai dam ro ati ani chuan I thiam lo om lo ti in bela thil ti ani thu soin CCTV ya alang vek alo ti ve a mahse shena chu in thiam lo na in a khata a chapna salituk chu ni khoshe lowina om pha ta hial ani po chu admit ni in doctor ne na chuan tinge kan fanu hi ala chong le me alo a accident atang khan ti in an lo hlau thong hle a doctor chuan a shok na satwanga ni arin thu soin ti the an nei lo thu in lo changa anu ril ru chu an hle a uncle de le chuan kalphotang shena hian ha dam amamo ti in an kal san shena chuan Brandon chu va panin ruma po lut ngam lo chuan po na tang chuan a thira ama thiam lo vekani ala ti fan
engkim shatu ka ni wanga ni engma ka soi theilo ni alo ti a Jaden ron in lanin a kotin ron khu a shena chu hnemin inthiam lo na turi nei hleinem kidnap lo cha sela chu hetiang hi achunga athleng teuh lo alo ti ve a mahse shena chuan nilawe keima wangve ka ni atira tangkhan ti in ala inthiam thei chuang lawa Jaden chuan malam pan tur chuan a fui mol mola Brandon chu alo har le to don lo tia shelin shena ril ru chu na in a chap ta zoi zoi Brandon po doctor ten lo endikin a chan chin an han zota mahse mason na lam apan theilo thu vel de thataka an thei to pan chwa tur thu che in an lo chang theya apa chuan a zui chuak shena le anu chu inbia in anu chuan inthiam lo na nei to lo tur chuan a han ti thina shena po chuan shiltur che ka nei ka nu ati in college zom le adu to thu asoya anu po chu alo hlim hle apom pui thlapa ipa kawa en puyange ti ina chuak shena chuan Brandon chu han khoya tuma mahse in sumin hetiang hian ka hnu fual reng theilo ani ti ina kalsana kumhni lai alo liama shena te graduation day alo ni a an lo lom vel mek anu ron lang lolin a han mu chu alom ve hle a panwatin anu pon pangpar lom puina chu alo pe ve a I local theya a han ti chuan anu chuan I graduation day ania ka omlo ten alo ti ve ina chuan ipa nen cha kan nia khwa a har du ema a han ti chuan Brandon hospital khuma mulai ami thla zoka anu chuan soifu lawa in ti hle ipa po aboi dewa aman vele local don ti ina shilwata Jaden po pangpar nen localin anu chuan a pangpar ken chu alo lak sakwata Jaden alo ken chu shenanin alo lak theinan inbia in an hlim ve hle a Jaden chu an thla lak sak tur ti in an han pe a phone lak nu chuan a han en shena chuan alaya tak minda thin ro ka ti kha ti in la thale tur chuan a ti a ani po chuan phun boi lo chuan alo lak sak vele mai boka ti chuan hlim tak chuan an hun chu an hmang ho ta bok a top ta